Dorlian tak pakata chuan tlangwal pakhat chu a phei kok lei to sa chu thleng tumin alo kala dormak tu nu chuan thatak chuan lodong sungin a chan le wang te chu alo zot thoya chu pa chuan a chelutuk he phei kok min lei tir hi min bumani chu wang chuan kalo thleng le don atia alung oiwak lo ni chuan alang nula chuan nilo sar he phei kok khi original ngei ani sin alo ti chuan chu pa bok chuan voiruk vel bak kabun man lo acharingota chuwang chun warranty in asayangin ka poisa kalo le don ani tin alo chang le a engpo ni se pheikok chu kalo investment shimange no lai ati chuan pheikok chu aboma tang chuan apor chuak ta a nola chuan chu pheikok chu ngun taka an en nu chuan sar hei chu asiam tu talam thiam lo avani lo melve ati lai chuan chopa chuan lo pot chat vatin engwang po ni se achemaru tu khrim shrim alo ti zo azua nola chu han thokin intika ilenge ni shrim shrim te in azot le a chopa chuan thlathum liam ta khan lo te in a warranty card te chu apengala ngoi rengin nola chuan warranty card chu athlek wanga chumin ho chuan sar I warranty hi voin atop hunchi ani a ma se I pheikok chiat dan ero asiam tu ta diklo ni lovin nangma film kholo wang ani mela hei chu claim thei ani covering lo em alo ti le chuan chupa bok chuan kawa nei ani kha vena warranty card ke ena warranty ka claim thei ni number alo ni hlawa kalo kalani engpo ni se achin fel dan ingai to te ang ka poisa kha min pelet le don nge phegok tharmin pesok don kaman mo wangin thutluk na hansiam thuite minute khatlek po hi katan chuan a hlute ania alo tele zungzunga in thlasung angreng tak chuan nola chuan apoi ka tela mai sar hei chu nang malam liu ani awangin ti thei ka nei lovani alo ti chuan chopa chu alung oi talo kabuna reilo te hnuwa achia chu ka thiam lo moni I supervisor ka hmudu han kaute ateram tamak mai chuti lai chuan dora lo omve pakhat chuan anin biak na chu ngun tak chuan alo ngai thaverenga nula chuan dorni tu nu chu alo thleng trepa lo hak lok mai ta che alo thlen huna thil ni na dik tak le engkim ilo shil don nia ati le lai chuan chopa chuan inha a hinaris ila du angmo video ka siamanga tu ma in indoor atang hian thil an lei du to mi alo mai tur sin ti in avauta chopa chu social media engemo bera chuan tu te emo chuan an lo shave ni ngei chuan alanga engwanga mi te shiat lo nge ani ti phei chu a shiat lem lo doralo omve reng tlangwal chu lo tong chuak ve in min lo thiam lok te u kalo in rol ve lo kange sar nula kha adik zokin ka ria alo ti ve a chu influencer inti lo chapor ve ar chu tlangwala ma chuan lo hoin ilo in rol ve na tur omlo inna chi ngai turo alo ti era tlangwal pakhat chuan apoi khop mai thian pa kalo in rol ve lak lo to tlat atira tang khan engkim kalo mu ve a diklo ta ka thil ti itum wangin kalo in rol ve lo thailo ani ti in alo chang le a influencer chapo bok chuan nangpo chuan mulpho idu ve ani mo ti in a phone chu a phorta nok nuk mai chutlangwal lo omvereng chuan miss I phone la kangla police phone la adikin ka ria he pa hi dora tang hian chuti ro khai lo ti in a oka a chuan zam na emo tim na emo engma alang chuak lo chuti mek lai chuan influencer chuan a phone chu lo la chuak to in video te chu alo la kual vela chibai ule thin te u he dora hian ka thil lei complain turin kakala original ti in min lei tira ma se alo chhle se dotin min bum ati mek lai chuan anung lama tang chuan nola chuan anilo thudi kanilo alo ti velom loma chuti lai tak chuan donate tu no chu lo thlengin thilom zia chu alo zo thoya influencer chuan engpo ni se ani tu no dik tak dora alo thlengta a engtiang chi ne kanin dorti kalo shil le don chunia ani ule pots ti chuan a video chu ati top ta a chumin nu chuan donate tu nu hna chuan thilom zia chu soin reilo te kabuna a cheringo tani chuwang chuan ka poisa kha min pelet le ro u ani lo chuan phegok thar lak min pek angayang ati zoya ma se no lain alo chan to ang chi khan donate tu nu chuan lo chang vele in voitam ibun to a chungda chu company thiam lo na a si lova kan thleng thei to lo alo ti ve si chupa chu athin rim ta khop mai mundanga po kalai fo hetiang ani ngai lo ti le in
aoki po asang ta viang maya dor hak tu po chu athin arim ve chanta loin rol vele in madam enro hei achie dan hi he pa hian min bum atumani aron ti veta mase chu pa chu athin rim zual hle kado theina hian atin to lo tre pani te chu ron ti zuin kadu chu min ti sak don nge social media ka post mol phodon chu follower nuai deuh tho kanai ti hria ula in mol pho ni chuan indoor hian tlak nim lam apan nge yang ti in alo vo ta chak mai maktak mai in doni tu nu chu azam ta tlat thunoi ro tak chuan char chuting chun ti kher angai lawang avai chun kan tan po harvesia ileina mansat ve kan pikir che anga khongain shathim sha mai te alo tia tifu in ti taka hanni deuh sang chuan tlangwal chuan chuting ani chuan lungoi lo te ma ila kapom mai ani ang chu boivak kher angai lova chinfel mai hi athareng ani lo ti in ahoi her chu angai ngang mai don hak tu nula ero chu alung adam theilo madam hi kan thiam lo le company thiam lo ani lova ama thiam lo leo hi ani alom lo ti in tlangwal pakhat lo om ve po chuan madam I thiam lo ni lova engati ngai I choi kheranga arun bum che u nei kha alo ti ve a ma se do nei tu nu chun he do nei tu hi kani a thuthluk na siam tur po keima kane lo ti in nula hne na chuan paisa chu petur chuan ati tanghal nula in paisa aphar don lai chuan influencer chuan longni call velin akut do pa chuan a paisa fai nge in o te chu alo ti vela nula chuan angai ngang mai an pin petura ati miwa wang chuan apelo thei silo paisa adon hu chuan tlangwal chuan ni jat ruk mel tak chuan do nei tu nu chu lom thu shilin intifu tak chuan dor chu achu santa a chumin hu chuan do nei tu nu chuan adon hak tu chu a hau ta shep mai thil dik lo ani tia do dal ngam lovin mol phoringot a hlawani don hak tu chuan social media follower tlemazo anay awang ringot khan diklo takin kan thil min lak sak mok tur ani hleina lo ti in alo tangve thung mase do nei tu nu chuan ka dor ani a thutlu na siam tur po keima kani he dora hin sum tam tak ka khora la sin alo tele a nola chuan alar na ma chuanin do ta po a min ti mol phawa tu mani kha alo tele chuan do nei tu nu chuan min hil to su kati chu kati ani mai itong le chuan phekok mana ka hlo kha I hloa ka katang ati tamak mai kongdik kon mu tuma chanhem ngai taka adon nga saktu thu sei chutianga donei tu nu in alo chang le chu tlangwal ngai dan chu ani ta hau no mai loin rol le vatin itana chanhem ngaya thei to pa malak saktu che itong khum du dan chu amak le mai lo ti ve in nola hne na chuan miss nadangi thodu phot chuan kapuyang che ati chunjom phala nula po chu aril ru anabok nen pui alo tilo tak tak mo tin alo zot let thoya tlangwal vek chuan restaurant chete kanei ve a idu phot chuan kan hena ilo thok thayang tia achan le nu chuan nula chuan kapome alo tivara apilam chuanin madam khatlangwal khan bum nuam ati view chekaring social media thomna tharnen ain lan anga adang adu le huna dodron soile in athom na hlui chu atharin ilo thleng sakle thin don nia lo ti ve makin tlangwal nen chuan an chu asan tadaya ni engemaw zat aliam le hnu chuan emilia po athona thara chuan alo boile to view mai customer te hne na andu zong ala khom saklai chuan in la influencer andor chunga lo lut ve mek chu awa muta thut rang tak chun an pu hne na chuan watlanin athil mu chu awaril zung zunga an pu chu lo nui chukin khovel hi azim hle mai tero engemaw chu kan zirtir ve don em ni ang alo tia phurmel farhan chuan emilia chuan engtin alo ti thuaya an pu chuan lo ngai chang tok mai ro lo ti le in anin ena an nui ta vur mai le eng tak chu ti don ni mo reilo te nuwa chuan influencer chuan order chu aron siam veta restaurant an pu ber chu avakal vata ani chuan lo sia in eheu nang chu mani dora ka mu tlangwal in labon tu kha inimo alo ti hluta na se restaurant nei tu etur do chuan alo shelo deratlat min lo sha thim la kawan she mai to lo cheve o engai ei dong le tin azot ta daya influencer Rodrigo Martinez chuan adu zong te chu han soi zung in
minute nga hnuwa kan lo pe don chinia tia Eduardo in achan hu chuan Rodrigo chuan wow avaru pui ve in pe ma do hle mai alo ti le hluta Eduardo chuan customer te hi kan tan chuan an hlua an du dan hi kan ngai pui mo thina lom alo ti le hnu chuan anin kal sin ta a chumin hnu chuan lal in le influencer chuan a phone chu han phor le vatin video chu asiam chan le ta tuna hian tiktak miso restaurant da ko mai ka anthil siam te hi atuin athiang hlim rengem ti ken chin don ani chanchin kaloshil le watang cheu tin phone chu adale thoya lelama Eduardo te pani po chuan lo thli rengin ruam man na fel tak an lo nei to ti chu a hriat mai Rodrigo chuan he pa hi ama phikok dora a che dan ang bok khan chet le atum ngei karinga ka soyang khan ilo ti to em tin Amelia chu azot sap Amelia po chuan o tia lo chang vatin a oma a phone da chu a mu zawa ma se Amelia chu azam deuh tat ni chuan alang an pu chuan zamlo tur chuan a fui sau sawa tuna chuan adu ang hi kan mu tir tur anilo alo ti mol mol Amelia po chu thohakin alu abu ve ngata ei tur petur chuan akalta eng tak chu lo thling do ni mo Rodrigo an Amelia alo mu chuan mak alo ti ang reng khop mai mechi ale mol takhi heting restaurant thokatan te anlo chor du chu bakkati hle mai ti in alo tong khum de usaka Amelia chuan engdangin a changlo tui takin ei don nia alo ti ringota Rodrigo an tuna chun tu tenge ngai poi mo tu ti chu ifethiam ve to ang chumo alo ti khum le ta ka chuan Amelia po chuan I follower te hi chu ibum na sa ve chin ngotin karing alo ti khum ve sak Rodrigo chu han kiai sakin kan na ka thok mai nia alo te sam eta ngai pe mo tu sia han ti lai takhi influencer Rodrigo hi ainda bahut bara ve hle mai taro Amelia chuan I follower te hi an thudik le image dik tak an chiat huna chuan inui vurvur reng hi karing lo top mai don manga habumin an mani atangin sum isiama hei hi an ngai thei karing chi alo atile a Rodrigo ero chuan hrethiam lo om tak chuan enge isoi omzia alo ti vela Amelia vek chuan ka soi omzia chu ihrechiang viewin karing alo ti le mak Rodrigo jadik tak chu alo lang le ta nangpo itong kam kha ifim khurlo ani chuan ina tang hian ban inile nge yang lo ti let ve in ngei om tak chuan an nui lui le deuh songa Amelia chuan engpo ni se tuidawin ei do nia ti in Rodrigo chu akal santari a Amelia chu apu chuan thilom dan chu alo zot vata Amelia chuan ati chinfu dan ani ti a hriat mai ain ring to khop mai alo tia an pu chuan engpo ni se ruam hanang khan kan kal sel do nia lo ti in an om huna tang chuan Rodrigo che dan chu an clear tarenga Rodrigo chuan sup chu han ho pokin an hoi kol de wat vata aip te tang chuan engamo chu phor zawin sup da na thlenga chuan a phulta a camera chu han onin helai huna sup tuiber an ti chu tuna hian ka I chin dona enge an tereng kaloshil don cheunia ti in sup chu a hop le poka apa ngai viewin ka sia han tile in a hop le tur chuan samjai chu a suak fut a chai mai chu chu amada chapani ti camera chuan alang ve to der silo thinrim tak chuan trople professional lo lutuk an soyang hi an lo ni lo reng ti in a ang hal da chiam mai le Amelia chuan phone chuan a che dan zong zong chu thla alo la ve vek ti reng a hrelo karin ang chi ani ti in Amelia chuan apu bola chuan a soi sapa apu po chuan adung chuan thilakal lo topang alo ti ve sap bok chuti lai chuan in la che fu le tak chuan Rodrigo chuan samchung chang chu alo la soi na samai chuta Rodrigo chuan waiter chu ron ko tuarin rang takin Eduardo po chu avakal vata Rodrigo chuan supami samjai chu lo kinglang va in he thili enge omzia han soi fi te alo tinghal tonga Eduardo chu angai na shiat lo mel zat chuan a hoi akwal dervel phota chemin no chuan apoi ka ti hlemai engtin nge khatiang kha khata engtin nge om theile ti in thlashum om deuh chuan alo oma Rodrigo vek chuan restaurant changkang ti in an soya ma se ani na tak chu hetiang hi mo lo ni lo ti le in achu chal kha mai Eduardo chuan ngai dam dilin hrethiam tur chuan an ngen viwa khatiang thil thleng kha avoi khatna ani a
apoi kati khop mai ilung oinan enge kati sakang che tin azota Rodrigo chu han kia sekin ka phone a hian engkim record vek ani a mi pui hmuwa kati chuak ani vai chuan isum do na hian atlak chiat pha khopang aloti khumle video te chu Eduardo chu ayan tir vela an rom han na chu alakal tongzel ti chu Eduardo chon thria in lem chu ani po chuan achan chunzom vezela khongai takin mi pui hmuwa chuan tarlang lo samro ilung oina tur chuan engpo kan ti thei ang chu kan ti mai nge lo ti le in Rodrigo po chuan chafu le hle don chuan alo in theto han ki deu suk sukin chu tiang ani don chuan a thalom thilhar sa chu ka phut love kum khat chunga tan indorami eitur ka du du a free in ka yange atita a Eduardo ero chuan chu tiang de chu kan hlo na sa don lu tu ka sin alo ti ve thoi mase Rodrigo chu hanner le sakin ani chuan a thalom video hi mi pui mu turin ka pholang mai ani ang chu alo ti le a Eduardo chu han thole hakin mang anru mel tak chuan Emilia chu akauta how ti chuan ithil ti hi ishiem ifim khurlo awangin kan pu hi kumtluanin athlonin kan restaurant a hian eitur kan siam sak ai don ani hi ati chuan Emilia chuan chutiang reng ka shalo lo ti ve in asil hai mel hle mai leng hal Eduardo vek chuan kan pu ei man hi ilo atangin ka kat sel to ang alo ti le lai chuan influencer chuan kapume ale peka chuan hetiang hi thleng to lo ram ro se o lo ti in poiti om tak chuan alo om vel Eduardo chuan Emily en pa chuan manli food cart kha valak sakro tuna tin amit ko chu asan aka Emily po chuan ati tur chu a hai lo le ole tia kalson ngalin an mulo lama chuan police chu ava phone ta dai kan restaurant a hian mi tu emo lokalin bum min ron tuma khongain in local thengem tin an restaurant address te chu ashil zunga police te po chuan rang taka local tura anin tiam nu chuan phone chu anda ta Emily po chuan manli food cart chu rokingin arang takin an pu telam chu apan veleng hala apu chilang chuan Emily chuan a food cart lak chu Rodrigo chu pe in hemi cart king hian idu du huna i local theyang ati chunjum hala Rodrigo chuan lo ban vatin in thria thima wangin alo mome kakalange tin tifu in ti om tak chuan anui le de songa kalmei tura ain siam rem lai chuan Emilia chuan alo dang tatlat mai le long hak lok ro sar nang ma mutu tu che an om alo thleng che pangte in kal chu aphal tatlat lo mai Rodrigo chuan tu chu mo alo tia angai na asia lo mel view Emilia po chuan tu dang dil ve police ho mo le alo ti sam ayata Rodrigo chu alau thong do ni chuan asiat loading sokin ingthil nge moti in tum le tia azo mek lai chuan police pakhat chu alo lu ta zan mai chu police chuan tu hingele diklo taka cheya mi bum tum tu chu thil thlendan min lo shil te ule aron ting hal zunga Eduardo chuan thil thlendan chu chip chiar tak chuan lo shilin an customer chuan an sup siama samsai athak ruk thu te le diklo taka apu chunjom thu te timol pho an du lo chuan kum khat chung Afria an ei tur siam pek aphu thu ta chu alo shil ta vek mai Rodrigo chu lo tung ve vatin dot vek ani kha asai an mani ti diklo ngei so kani a video po kanei lom alo ti ve zat a phone chu phorin police chu ayan tir tanghal police chun ngun taka ayan chuan hetlang wa soi hi atik avan email zok si ve ati tamai mase puber Eduardo chuan Amelia hena chuan Amelia a full video in ekha aron phor ve thung ro le ati ve ta thung Rodrigo chu angai athata ho lo mai le ama ai fing atong ni in alang tlat mai Amelia po chuan aipte tang chuan a phone chu la chuak ve vatin a video nei chu police chu ayan tir ve ta bok chumi pa chuan tuna imhuang hian ama ngein samja hi supa hian adaluta chumi hnuwa a camera chu onin video asiam ta ani social media influencer kania kum khat chung ka eman Afria min pek lo chuan video hi uploadin katimol phawang chu ti in min vobok ati lai chuan do tani chu tin vanal in la influencer chu alo phana samai ma se video a engkim alan chien ema wang chuan police chuan adik lo jok chu nangma nge ini ti video a chiange alo ti tammi amai le etur do lam chu hoin police no chuan engtin nge ti la idu le sar tin azon ngala edur do chuan complaint helut ila try in karia
mase chumi ma in kandora tang hian min roi chu sakphot mai ro tin thatak chuan police no chu alo changa police in Rodrigo chu handcuffa kalpuya tumlai chuan Rodrigo chu influencer inti engmoriava in ngai kha alo ni facebook nen he thili dan ani haulo engkhe sin ngai min man in tum very ngot alo ti ve kha kha a mase tur do chuan dan le dan lo chu alo rena samai kasum do na do ta min pu awangin mole resel na ta na poi thei tia do ta min pu awang le invo na awanga kan he na tanga athlo na thilak itum awang po in alo ti sam eta chuta le Rodrigo chu amang angta ngoi te u in the thiam tlang mai te u shem na min pedu ani chuan kapum em mang zela in da kher kher zong tilo sham te u video po ka delete ngal vekang tin angen ta chul mai emele chu lo in rol vein ithil ti dik lo chu ire chiang ta mo thil thiam le midang ta na hlok na tur thil ti chuak thiam silovin za thelo wang liu liavin social media account isiama entur video tha siam tur chuang silo follower le view du ve box si viewer hipnan mi video moi le moi lo po ngai tu lovin I the dar kuala achang le midang do ta pu in mol pho thei ang berin isiam bok nangmani awanga midang de tor na le sheom ti ngoi ngoya an om hi aza po izak lom ni ti chuan Rodrigo chu a haw ta shep mai Eduardo chu han en le in sarin remati chuan ngai dan dang kanaya complain chu siam lovin ngai dam ila mase athil ti sual zong zong siam thale ro se diklo ta kambidang hena tanga sum alak sakle alobum to te pekir le vek ro se atita a Rodrigo chuan in thlasung tak chuan chuting turin paisa engma ngai kanei to silo aloti tham de chuka Amelia vek chuan heta hin waiter angin ithok theng chu I hlo zung zung atanga achan ve I changa achan ve dang chu iti mol pho an hlo awanga riluna taka an sum ilak sakte rulet nan kan mang thungang ati chunjoma mase Rodrigo chuan alo du lo na samai a teu lo mai waiter ang chuan ka thok lul lawang alo ti ve bal bala chutian ni le I video ka nei hi ka thedar ve thunga ani mai lom viwari chan ba ka I viewer ten an report na sangot cha in karing an ho hle bokang che hetiang mi si inei chung puwa kan chor du che ani chuan lom takin o ti mai ro video ka thedar rual ruala tlachenghal tur ini kha reta che te in Amelia chuan avole ti ve ta dai mai Rodrigo angoi vung lai chuan Eduardo chuan police nena chuan adu lo ani don kha officer soi to mai ro alo ti zawa mase Rodrigo chuan zui chu a hre ngang mai si lungdam lo chunga lungdam lui chu tumin kapume ati chuai ve taraya police yet puina chuan inrem na chu an siam ta Amelia chuan kanin rem na ibo pel ni in I video hi ka thedar ngalang alati shrama Amelia hi a trave tlat a chang chu mi pati a hian me chi te hi to khir jok an ni chang a om fo reng ani police kalliam hu chuan Amelia le Eduardo te chuan soi chun zamin Rodrigo molo lama chuan an nui dun kura tlakat lai aliam lai hu chuan Amelia chuan restaurant a chuan to tu anei ta thut mai chunu chu vanel mul pho lavi moilo taka anna tanga Amelia bantu ngai kha ani tlat Amelia chuan thataka lo lomin lo thuro alo te siama mase vanel pori chu vanel in thlasungya alo in thlak to in thlasung o tak chuan nilove thilron ei tura local kanilova Amelia ngaidam dil tur chere lom thuran shil tur che local kani anti sapin voina Rodrigo kha alokala peikok man ka peklet kha min pekir le ani ati chunjama Amelia chuan lom mel tak chuan Rodrigo omnalam chu an mel soka avan lomom em alo ti ve a pin thlasungi chuan soi chunjam le in mul pho ka hlau na le customer chan ka hlau luata hoisen tak point ka lo beilet ngam lova moilo taka tongkhum chein I tholo tak ngil po ka pedu lo che ani kha voin hian ngai dam til che ka du ba ka I lo ka pek lo che kha ron pele tur che in ka lo kalani lo ba ka lom tu sei na tlem ka da boka tile in a in thlasum lu tuka awo po achok hlei thei me ulo Amelia po chuan lom tak chuan paisa chu lo la in lom thu te anin shil nu chuan du sakna te in hlanin anin kalsan ta a pipori po a in hu chuk chiang lu tuka akul vek chumin hu chuan Eduardo chuan Amelia chu ron panvatin engemo sei chuan an ri hluta Amelia rin omna te huai senate
dikna te chu an pu chuan seinuam atiin alo fak veluma chutia tui taka anti bor lai chuan Rodrigo po chu ron lang ve in min lo hrethiam te u thilpoimo tak seitur kanai ve thlat mai alo ti a Amelia te chuan Rodrigo seitur chu eng tak niang mo tia an ngai cha lai chuan Rodrigo chuan khun kalta a ka thil lo ti kha atik lo zia ka hre chuak chiang le a aza thlak po ka ti khop mai nang ni ngai hian ka ti dik lo min hu tira zirtiana thatak min pe hi kalomani atira kha chun ka thin arim ema du thlan tur dang ka nei chuan lo awangin thinrim tunin heta hian ka thok chin ma se tu na chuan ani to lo in chunga hian kalom emani aron ti veta a ole khati chung kha tun chuma kan video ti chuale thei chu lo ni ta se internet manga ezung thin tele mi puite po hian he video atang hian azir tur kan nein arin omle a tun line kan ram ngeya po social media sang abikin YouTube Instagram le Facebook atang te sum kan zung na sa ema Mizoram budget pakhat ma su heulova sum zona chang thlai ten kan hria hi mitam tak point min lampui ve ngein karing chuti role ro chuan content nei thale lopui tak video siam anom chen line sum chau ngai tua midang mol pho theina ngai tu mi lo po hi omve thei ani tlat mai chuta chuna bikin social media influencer te hi an film khura tulin ka hria kan sum tu lo ta hian mi then khat riruna le zak ngoi ten kan siam the ni ti hi hria ta poimo khop mai chu mai pialama face group pakhata admin ni awanga engemaria wa ingai le ropi ta viwa ingai dikber emo intile themtleng te zo anga engemo isu amo pianga lo in rolve man sia te po hi an om chan chho mek ni in alanga viwa tan hena ka chadu chu thuthar eng po lom se mi tu po in eng po lo sei se ale lam thu sei hriat ma chuan engma lo lem duk to ka lo oi hal duk lo turin kan chadu chu ani atom nan thinling thiang hlim tak puila engkim a engzong in clear tum ila zoram nuam tak siam kan tum zel donia ka video te milo clear sakle wangin in zawai chunga lom thu ka soile mole